lại hiện anh em một chân khan oma heta trăng hiền pu suai tia kha han chou kha ti khan kut in thak zui na le khati in ri gram na kha athleng kha ni ta hei hi thla mania kong pui hi hlalowa in au phak mai ania metar rangjong phei chon metar som ni potling lawang chu tiang vel a hnai chu nia khata pu suai te te thom a hriat ta ka wang khana thian pa thla ma la om chu a han tlan chho ve a chumi chu an lo khoi chun zom kha ani ol he kan hriat ta kan khang ni som pahni zana Zote le Assam Rifles te in kara buaina thleng chung changa khan hei a hmuna a hliam tuar tu a kut tuar tu ngei mai pu hruai tian an kut tor na hmun ngei mai min kalpui thia hetlai hmun hi kan hriat thiam dan tur chuan he ta kan thlang loka hian minute ni thum kal vela khuan Assam Rifle ho duty na hmun ngur kon kan tia kha om ta chuanin he tlama kan hmalam panga hian Zote khuwa ania Zote khuwa tanga kilometer khat vel ania tuna kan om na hi sathar kham pi lok khani to hei tilaya an mani soidan chuan hetlayan ron chuak chho kha an lo in chang ni om takania an ni Assam Rifle lam tran chan kha chu heng ho hi dam doi khe na ania heng ho kor hlui to an hmuwa wang khan heng ho hi nang mani khe na in ron phur chho na ni e ti zong khan an tang ta kha ania ti chuanin pu hruai te engting e nang man chiang jok don mi han soi sak ta che hetlai iron chua chho dan vela te khamo nia ku khulai kan thang mai khu kan huan ania share te le engamo khang hu te thing thpui te thlai ram chang ang kan phuna ti chuanin thang lama khuanin kan ram kal kha kan ron ho chowa chulai chuanin helai kan thlai pui nam te le khang hu te kan ron la chowa sap thei te kan lova tiang khan engama chen huan chunga khuan to slide enga jan thima khatiang khan thlai te kan lo kualin kan ve kuala chumi kan ve zo chu karon chuak chowa ka thian pa kha aron kal ve mai lo wan ka kal sana chuan hei helai hi kong hi karon chuak chho karon dai dek ti khanin kan Assam Rifle te khanin min lo man beta tiang khanin kut te kan in thlaka tiang khanin min man zuya chu kan ton dan chu ni deuh mai a hria kha ithisen te kha chuang ning kan hria in chente soidan atangin kha engtia ithisen chuang e hriam thin mangnge nia engwanga chuang nge kan Assam Rifle te hian man ruwa silai an aka an paya chuan chemte kha an mu thei mai a chuan an keng boka chu kei kha katia min man ta ka chuan tal chua tumin thei to pin ka tanga ti chuanin min ban man beta pahnih thum lai an ni wang khanin pakhat mai chuan ka hne lowa wang khan tal chuak thei lowin ka oma ta chuanin chem khan min khong a engang nge silai kom khan min khong nge min chu nge ni ka thisen chu dan tak kha ka hrechiang lowa ka mai a hian ron luang thangal zoi ya thisen chu min chu ngai mai ti in thisen kharon luan tak zoi ta ka chuanin tiang ang chuan kun min thla ka ni ti le an silai kom khan ka sei tak ang khan min chunge an chem khan min chunge ni po ka hret to bik lo khalai tak kha chu ole lo mo me hei chak lo chung le hliam tur chungin mian kalpui the kan lom lu tuka in lama hadam zokin kan in kom tur angai la ni hei an vc member puite tongkam kan hriat dana chuan a hun lai vel kha chuan ti lai vel a hian thi sena bua ani amaro chu tuna chuan ni enge mo zan ni thuma lo liam ve to na ruwa te lo sura a thi sen hi mu turin om to lo maya in lama interview te kan nei chun zom thei tura ngai la hadam zokin heta ani lo din puireng hliam tur nuam sam lo chunga lo din puireng po hi nuam lova tin he chiat to na hi Mizoram keimani ram nge ya chiat kan to ka mizote in puitona chulang anga in chom dola ngai na te in chom dola in tana ngai na hmuna te in tran turin kan in ngien lom ni se hetiang ang thil hi a thlen non to lo nan ke ni pon tian thei top kan chuan ma ni lam pon thei top an chu anga tiana zau thiang berin he video hi kan
the da don ni ol hei tuna kanom na hi champhai zote ania tun nai maya Assam Rifle 14 Assam Rifle ina kan u naute pu van lar shwai le pu hriat renga kut an thlak na chung changa an ma ni nge mai hei kom thein an oma an hun hlut tak mai min pek awain lom thu kan thrila zanda riat vela ti hian buaina an tong chho tan ania chumi chung chang chu hei an ma ni nge le an thil ton dan kha kan zot dona an ma ni pon hei chan sak miron in huam khop maya an ma ni chunga pon lom thu kan soi ngal ni se ami malin ka zot lo mai ang cheunga khami eng ti turin nge in vakala khoi huna nge in vakal ti vela kha arem chang zok zok khan mian chan sak ma sak don manile kan chang mai nga Zote atanga kilometer chan ve zet anyang Zote kham noi kan timaya chulaya chuan hemi Nalan Road National Highway noya chon kan hnung deuh khanin khoi ngal kan hmuwa chung ta chu iwa en le mai teng an la omem kan ti a chu tiang vel ramkal engemaw mai kal tia kal kan nia kan tum ai khan kan lo tlaya jandar sari kan pel chawa chu tiang ang vel chu ani ani chuan khata khan kan hriat du mai pakhata chumo ral thom engemaw rin hlel thei tur thil in kolem han in Zote ka chuan ni tun lai chana mani sahim nante amo tin ram sakol le engemaw te po min an tonga khanga khanin akan chu ulbun kan kenga India license nei pangai license kan nei thapa kan silai kena hian chung chu kan kenga amara chu kongpui kan chu ma in kan ulbunga kan fun thaveka puanin kan tuam le veka tianga ho tuma in buat sei le chu kan ni mai amo ani chuan mo tunang lai hian enge khatiang ral thuam lampang te license nei ma ni se ken phal lo na dan le enge khap thil te omem po kan threlem lo amo khang kha nang ma ni khwa chuan in khap lem lo ti khap lem lo we ani chuan in police lam le DC lam atang hen khap na thu chhuat te om rengem lem po kan threlo hami general election don te engemaw Mizoram election kan ma chan don ang te hi chuan khatiang ang khap na order kha chu DC te chuan an chhuat thi na mo tun hnaya chuan khap le khatiang kha lem po kan threlo ani chuan in nang ma ni hi rin hlel tur ang chi le rin hlel thei thur ang chi in inom rengem lem lo we an mani han in seila tuna ke hi village council member kania katrian pa hi chitiang ang mi rin hlel le engamo khotlanga po asual na mo harsan na mi te ta na harsan na asiam kan hrengai lowa chitiang ang chuan mani pha ang to ka khotlang le ko rana po chitiang anga an chhor lai ko rana po khotlanga po tiang ang chu kan ni dan ani entirna na hei khorang thanga hian an om ta hemi chung changa hian an khomi te an hrethin ni entirna na mun thanga vai khotlanga te na alana ten lo om ta ni hemi achevel shim hi hei chu khomi ani hei chu khomi ni love ti khan hrethin ta ni khatianga khan enge tuna ron om te mi thar nge an nia nge nangma ni VC lam nen ani lo le YML lam nen khotlang lam nen hian in kung kai na tha hi in nei lo nge khala khan ni asipai hi an ke ma hian kan vengrama hian mun ni duty portion nei ya chulai chuan khotlang throi tu te YML te ne na keima ni in relation na turata na han in kom nel na le engemaw tak kan nei lem lowa chuan
a duty po hi a kha to ken an in thak renga tin keima pon solai ngur kon kem tu na i har san na kan han to na mun kema son thian te po kan neya tin an army form teng te po hei chu na tho na lo mang ve ron tia i khatiang khan an thil du to vak lo ti mayang i an rak sak lui te po min pe ma se khang kha i post dang an kal chuak le a khatiang khan tu na bi tak te phei chu kan mel thiat ngai pon ni lo i a kan mu voi khat na te pon ni hial mai the mo i Zote triao kan ti ta a i khumi triao bulfek kong ho Zote kai mo khumi kal ko khon pakhat anom ta chumi lo chu na lan ko hen pakhat anom le ta heng hi anon om don hian i VC YMA le khotlang a shim hian enge thutlen ten ron nei rengem helai tak khi ni e tun ke ni bi ka tak phei chuan chu kan sei tak angin tun VC hi hei kan mang don chawa VC tram thara VC ve chau kan ne kan ma khan eng ange in kom ho nan lo ne ya khatiang ang khan thu thun nan lo ne in khoram chunga kan ron om do ne an ti lo lai tak kha chu ka chiang mi alo thuthung zia fel ilovel in hlan chon lampang hi in nei lem lo ti na ni mo a chu ka sei tak ang khan kan ma VC te kum kal ta uai me hruai tu te nen khan eng angin ge an in biak lai tak chu sei tur ka helem lo an lo nei rang po nei mai theya an nei lo mai thei bok khami kan zo na chan che pakhat chu entirna na thingtlang pa in net tong moi lo ni lo se e Zote ho ho min lo hre thiam se i thingtlang khoper in lo ni na mo i silai tin lo kor ve full thei i entirna na ramsa tin lo ve ni kho omang ergan tenen po i savain lo ka ni kho te po omang khata khan engang chinge ken phala engang chinge ken phal lo ti kha thuthung in nem ti kha kan hret du lo ka ni chu chutiang ang tak chu thuthung amo khatiang ang silai ken phal lo han ti ang chi te po ka kan nei em ka hlo wa tin vi si dan le tun ang chi a po a om chi chu ka hlo wa ni soita ang khan general election te kan ma chon don chuan ka tiang kha disin order a chu a khotanga tlang aw mangtein information an pe thina tun na ya chuanin hei in than te po kan ma chon nai vai lu tuk lo boka ka tiang kha a om lem che po ka hlo wa ani jon Zote khuwa hen Assam Rifle hi kumeng zan yan ron om ve tol ngor kum eng za chi ange an omang kum thum lai an om hil to lo mo ani chuanin tun main tiang boy na hin to ngai tok lo han ti la heta triau lama te kon fe kal tur te tin mi poi soi lem lo kut lo thak te po an nei ni om takania zu in mi ni lem lo po tin zu in mi ne na a lo in chan lok deuh chang te pon nei mai thei bok tin he ta ngur kon ko nga kan hnung khanin triawa sangaman tur kal nen te po anin chang lok dewa kut te pon in thak man lek ni te pon kan thia engamo han soi tur ting hi chon om ve khatiang buai na khamo khatiang a chon entina na VC YMA le a khotlang ang zong te ban malak na in nei ngai manzil haule ani lo le anin thut khoma hanin ti puite in nei ngai reng chu tiang anga chon VC lamin information te uai malam te po in kan donga chu tiang kha tiang chon chulai hmuna chon duty po sa buaina har san na om dewa niang a tia watan rum te po kan neya atiang khan thataka in en ho turin timayang thataka om turin keima ni lam khochung mi po in zilangai le kan in zila Assam Rifle lam po ni se chu tiang kha tiang chon in mi hria thiam na kan ngai ni ti a thu han thla te chu kan nei thin ani chu alo mom hle me chuanin I kan thu pui lama khan lut chhole tai la in kut tor dan vel le enge abul aron in tran chho dan te vel kha chip chia de mi han soi sak thei angem
hey Assam Rifle chu kan lo hria dana chuan an thu puya po mo friend of the hill people a om zia chuan tlang mi te ta na thian ti na kha ni ta a amaro chu I tuna chuan in thil to na tang chuan I tlang mi te tan hian mi lo om ang khan lo ni ta ni chu thian an ni na kha abo ta ni chu chumi chung changa chuan I engtinge in thil ton dan te le engtinge in ron ton chowa I pahnih in ni ta I in pahnih hian engtinge an lo ri grab reng cheu nge nia pakhat chau nge engtin nge khami chung changa khamo mi han soi sak don mi ka soi tak ni china kan tum halama ka soi tak ang khan sami zote tanga kilometer chan ve zet kong thang lama sonin ram kalin kan kala chuan kan tum ai khan kan lo tai dewa chuan kan ho chawa tuna kan in ti buai na lai tak min lo ti buai na lai tak kong thang chia chu keima ni huan kan en kol lai nia ta chuan tos light enga chome te kan han bal jok joka phui nam te khang hu te sap thei ra te kan han lo nok noka chuan in kan han chol khomuanga hei ka thian pa hian ni sap thei ka te min ke ai khan lo rei dewa chuan aran kalve mai tura ka ngaya ka kalsan ani chulai chuan han sei le taila tuna kan Assam Rifle te hian Burma 125 an kola bazar nan le zote a te eng moron ti nan an ron mang jok jok ani ti po kan thria chu an ron tlan phei thom hi chulai kan chol lai huan chunga kan om lai chuan kan thria ni amara chu Assam Rifle an ni ti kha kan thre chuang lowa 125 ri kha kan chak loka chuan atopa are mak mai ni an bike chu a chiang e niang enge ni ram kal holam tlai ve de bok an nia ke ni helai tos lai ne na ram kal hong lo eng ta chu min lo nga ka niang a ti in ka lo han chho ma sa ni ngoi rangin ka thian pa po ka hril lem lowa a lo zong a sap thei lo kha lo zong a ron chho ve mai tura ka ngaya kong pui ka han dak chuak dek kha an nian omang ti ngai na po ka hrelo chu laia bike chu an siam mo a lo chiam mo min lo nga ka mo tura khan ngai na lian tak ka neya ama kha ka va hu mai tura ka ngaya chuan kong ka han dak dek kha min lo man beta tiang khanin mi pathum li lai an ni tiang khanin min lo khoi ngal mol ani ber mai khatila takhan engting yen khoi cha silai nen an ri grab chenge engting nge man roi silai po khan min tin chuang lowa an chem te lujuman keng boka chu min lo tinin min lo khoi na tan tumpon ka he chuang lo ma ro chu an kut khan kutan lo thoa min lo bora tiang khan keima kha min lo chai buai nga lani ti khan kut min thang hal bora an ral thuam ken le I khan min lo vawin min lo ti po ne chuang lo wa ti chuan an nu zela min an ti na khanin khonga in bungra phur chu khonga in thian pakhat pathumin ni kha te khan ti tak zela ti chuanin kan tal buai tak ti khan keima tal chu tumin min man beta chuan ka thian pa hianin kan scooty kan kha min lo khoyan tumanga ke han kal ma sata kha min lo khoi anga aniang ati in aron tlan chho ve ni aron thleng chi khan lo khoi ve nga lan lo pet thu che mi chuan an pet thu an lo bo beta khateng khanin an do pa tiang khateng chuan khonga in tam doi kan khonga in thian pakhat
pathumin ni kha ti bok khan an lo zot ve le a tiang kha tiang mi chu kan ni a Zote khumi le sha kan ni a ni po hi I kan visi member ania I Zote khua le tui dik tak kan ni kan ti po khan khalam kha enga man ngai lo ani le in visi te mo in uai ma hruai tu te mo kan han zo tange o mi le sadik takin ni le ni lo fianan te po khati sela thatakin kan in chua turania kainin Assam Rifles an ni po kan thelo misual kan tonga khata ta khan kan ti boilo ang changa engwanga Assam Rifle ni le ni lo shelo ngen ni a hria danan lowa uniform an habok si lowa helpon ni theya misual mi suam tum sum po khan ni theya tunlaya chuan terrorist kan han ti teng te pon ral thum thatak takan neya khatiang ani wang khan Assam Rifles an niang ti ngai na re reng kha kan selo ni dik le tok thom thona uniform halo na kha chumo khatiang zong kha chon ni in thiamom le toka chon khami chungcha khan I thian pen soidu nei venga nia kapu soyang do khan kapu suite ania I chu thom kha ka theta akan pani ka ringa mo uk ti ri ka sia school ti ruk tu man omangai ti buai ning ka tia chuan ka ipte pui a vel kha pa ya ka tlan chawa mi kong pui ka kan thleng man lo deu metal rod khamo kong zol chu kan chuak chi kha mi lo khik thu hal chuan ka thau tur kha Assam Rifles pakhat khan chem te pa ngai tak lian thata ka ni mi rom vai ta fu a hemi khugri ni lo khugri on khugri ni lo chem sei thapa ngai tak ni chem te si chuan ka han mu zo ka pu hi an lo bor te lo ya chuan a mai khan thi sen kha lo tlavek to ta chuan ke kha min to thu ka khan kan tho khat Assam Rifles pakhat khan chem te kha meron ti fo to sia kan lo pot chat lok che mieng zan nge ni reng reng a thim nen van var a che kan ni mo pu suai te kha chun bol lui ti ka sia ke chu patni min bor ta mo chuan chu I kuki emi kha khan ka spray don che kha min ti ronga ta zo leng ma min zo lo chu tine chuan I khuta khan thlam bula kha min tho thata nung khir chungin chuan min nung khir engin ngen nung khir hen ka pa ngai nge an kutin min vuana chuan chem te in ka hnunga an tin boka mo chuan chu tilai chuan ka thian pa hi VC secretary na omamo chu mi chu kan pe popa chu pa chu second som ni vel ba ni lawang kha an mani nan biak tir chenge nang mani dil nge biak ti lo ke man ka biamo chu mi zo pa khan I kuki pa khan loudspeaker ra da rotia ka ta chuan na nu ka bele a chuan na nuwa I kan VC member thoi mi rom bele a chu pa chu ka be zo thelo phone min lak saka chuan I min mutirak chu ka kuchun khera chem teng ka honga tian min tiramo engma ache thei tolo zo na min zot chapter pu suite zo nang khan mai koin da koin chian pa pakhat ani chon om je chon report an dona an bo zui na lama nang mani inwa in tal ok pal ni thei mai ngem chu ka shalu le an mali khazun ru yamo kan uem suai tu tarong kalpo kan zuri man nam ve kan tia ani chu midang man an tum na lama nang mani kha inwa lut pal ti na ni mo ba ka thlam ku ta kan omak kan ti te kha aring lutuk chevak turan mi zo pa oma khalam kai noi kha pakhat ma kan soilo mo ani kan chin pa pon min on phone na kan chang lung kan dam kal na vel chin te min on zo thamo kan khuai ala omem ti vel ta kha ti chuan hai zot chho zel tai la tun in boina to chung changa hian an mani Assam Rifles lama tang te na mo malak na omem enge civilian mi pa ngai tak rui thei thil ti ngai lo in nia hemi chung changa an lo khoi pal na chewa hian ngai dam in dil na emo engemo omem keima ni mi atur tu te a chun a om lo nimin khan
kan VCP le kan member then khatte le kan OM ruai tu tenen DC khan akaunin ka riamo ta chuan anan thuko ma kita officer role tenen additional DC te SDO sadar te le officer dang tenen an han thuko mani DC complexa chulaya chuan an captain point thupa chu la choi zela an thiam lo ani ti po ala phalo ti te chu an soi kan ria a ma se kai ma ni pahnih a hi chuan atu zo zok ve po hian in leng kan amo hatiang tong kam tha a khai kan lo thiam lo ani in mi ngai dam na kan ngai hle mai ti ang chi kha kan la selo kan la dong lo khata han engwangin ni akut tuar tu tinge ko lova midang an ko na chan ni in shit kha a kan khotang ai o a OMA amo village council ruai tu te po ni se kan thanan nia kan ai o zo tura an ngai niang chu tin khotlang administration keng ko tun nia khalai khanin kan ai o zo tura an ngai kha an ko nia kan ngai mai ani chon ti khan anin bia inge anin biak na te in hre to em in anin biak na chung changa lungo yem hela hian an sei mai don chuan kan sei sual pal thea phone a hian a oma kan en lok ngamo ale ni mina Assam Rifle tele kan khotlang throi tu te in biak na ni chu kan sei do nanga pakhan na chuan Assam Rifle ten an thil ti sual hi an poma hun lo lakal le zel tura kan khodu dan anga zia ka ngai dam in dil na le khamu mal zo ka ji ani se ti kha pakhat na nia zo ta khat pahnih na chuan zo ta ko mi pui emo khotlang VC le NGO emo le Assam Rifle tenen income ho na nei ni se income no ho na hi nei ani ma le in biak rem na mu mal tak a om nu po a thu nei tu sang jok ten an duty post an ron siam ma chu ngur kon Assam Rifle duty na hmuna hian Assam Rifle duty te om to ri lo se ti kha ani boka pathum na hian Assam Rifle kut tuar te in en kol na sen so medical bill zong Assam Rifle ten an tum turani ti ania hela hian kan tlak je du chu tuna hian an kut kan tuara kei ka chi pa hian an ral thuam an silai komin nge an chem komin nge an chem te nunglam in nge engtin nge min ti ka hrelowa kalua hian in chi khat vel hian akaka ka thian pana soi ang khan miron hu chuan ka lo thi nuang to ni ka mai a hian a luang tha a tiang khan kei po in thi sen chu min chuang ngai mai ti chu ka hria eng lai takin nge khalai khan min ron khona alai tak kha chu ka hre thiam lowa in chi ai vek kan chi ai vek to a wol khan ya karon thiam har lo em ai chuan thi to mo khatiang ang khan vo in ni a keima po tuna hian kalua chon chu tiang ang chuan thi sen an lo chua ta engtin nge min pe ta min sir nge min trum nge pok ro ka om hi adik theilowa tuna hian han khu jong pon ana em ma voin manjana hemi borok kan ton jan hian met em hospital a kan tlan pheya injury te kan la a chuan district hospital a kan tlan chhole a ta chuan x-ray te kan han la le a tiang chuan kan han ti jung a thei ang kha x-ray ya chuan x-ray thalak kha chuan poilu tuk le ru tliak amo nak ru awamo engmo kha a om lowan tia amara chu keima hi kanom thei lo wangin khu poi ka khu thangam lowa kai hi natla tani chu ni special in voini a doctor ka han ron le a doctor in adam hardek mai thei lo in dim la rit te po choi lo la in en kol de wangai ni kha min lo tia chu kan om dan ania
ka soitak ang khan hemi kan soilai hian a hliam kan tuar ba ka khamizan khan ril ru bai vai mang ang in kan oma kan ril ru ha man po kha ani na taka chun amana tawani ni khatiang ang tur khan jang na dom na mo khati lam kha kan va phut wang lowin trong kam tha po hi keima ni atuar tu te a hi chun an la ron rol lo ti kha kan han soile du loka chuan kan uai me hruai tu te ne nan in biak na nimina an thu le hlada kha kan siar chun jom lenga palina hian Assam Rifle duty na mun son hi DC thu nei na pi alamania Home Ministry lama kan le kha the lu te DC in arang thei ang beramin bo jui sak zel tura ti na kha DC kuta kan da bok an ron tia chuan pangana hian trio kong Assam Rifle duty na mun po entry exit gate hi arang thei ang bera DC in mala turin ti ania chu kan sei bel le du chu tuna trio konga an kem an duty post omna khu aron chak thretani tuna entry exit point tur khu ta trio su dewa mimal ram te po ho a khatianga compensation te po tuna hian an buai pui tan nin kan thria a chulai in son thawat turin DC hian arang lamin mala se ti te kha nimina an thu thlung deuh chu ni amo khang kha nimina kan khotlang hruai tu te le kan DC te kan sarkar officer te in biak na thu hla chu ani a khotlang anga chuan nimina po engtin nge niang mitam takin tuna hian FIR in thelu donem in thil tona hian min tiani nimin khan kan khotlang hruai tu ten hatiang khan DC tenen in biak na an neya engtin nge hei ngai danin nei keima ni atuar tu te hianin FIR kan lo han thelut ve sim don nge ni amara chu khalai khan kan chung kwa le khotlang ina a that puina tur ti mayang chung kwa kan ti hluaya khotlang that puina tur ang zonga thilin ron rel ani chuan FIR the lu ngor poi kan tum lo amara chu kan khotlang hroi tu ten ro in ron rel thiam mayang kan tia chula chuan an ron hole lama chuan engtin nge thu le la in han neya te katia an ni chuan tiang khan rem na thu la te kan du dan te kan han jam pura kham in nuwa police FIR ron the lu le khachu kan ti talo mai an ron tia chu tu na kan thlen chin deuh chu ni ani chon ni china I chiar chuang deuh khan zang na dom na te point dong thei tur angai tai le tro chumi ba ga kan zo le du che pakhata chu achang thei zo in min chang menga he Assam Rifle hi in khuwa tan hian engangin nge tangkai puya ani lo le champhai tan hian kan tangkai pui reng em hemi border anom hi mo nia tuna hian helai phuna Assam Rifle an hi mi pui te chon kan lo thamwan pui ani border area kan nia khalai khanin engemo hel tuna po khon kan ramri le lama chuan hel chi sang an man ti vel te po kan lo thra thina amu te po an juk mu thina kulai bul feka khon hel te pon noma khatiang ran lu ta du a helai border chunga khothen oma zote angeng nai ber kan ni khanga te po kan ron chung kaya engwa tia jalen ta karon thei te pon nia khang laka te po khan min veng himanga tin tun la ya ru hlo luar ma khatiang ang an lo dan na konga te po khan engma za thi kan mizoram hian azar kan zong ru hlo te po hi kal lo phang ati te ngai tu na thui tak kan lo nei ani kha kan thamwan puina ania amara chu tuna hian an tun din muna hi chuan fe kong kal zong an lo cheka
mi an tho ma tangin thlai an ema te mo buara beka mo satha beka po ni se an ron benga uluk takin kiang khan an lo bun sakan lo chek saka kong la yan bun dar saka ti khan an ru le nga ya a tiang khan mi puitan he chuan kan jang khai view do na mo kan ti lai hian mi puitam tak hian fe kalvel he chuan an ning khop mai chumi taka chu in soi taka chuan engtia solve thei nge nia irina engtinge kha buaina kha kan chin fel the irina engtia chin fel thei chi nge nia ngai ni helai riat thia ma hara khang kan buaina tam tak kha alo zia om theina tur chuan a zote khomi le sa hi chian sela a he chu khomi le sa ni he chu ko mu thana ni ti te po riat chian ve tum sela zote khomi le sa te po hi mo khalai khanin a zote khuwa mi le sa khotlang throi tu te ne na in be popin mo khulam akal tu re rang chuan engamo zote khuwa kan ni ti chin chiana khata ta khan kan ti boilo gong chenga khami tur khan engtinge combination in nei theng ni china ka zo ang chi che khani ta mun dang dang apon lo om thin ta mun dang ate chuan le boundary te lo ni lem lo wangin ani hi chu kho chung mi nia ani hi chu ka mu thin lom ti kha om thin ta khami a khan engtin nge nang ni chu boundary in ni ta an ni lampang a ngai tu apon an kho chung mi zong zong han chu azalen ringot kha thil thei po ani lo mai theya rin hlel thil thua mo khami kha engtin nge kan khami chungchang kha engtin kan ti zia thenga engtin nge Assam Rifle le nang mani kho chung mi hian in thian that na thazok in siam theyang nia khalai kha thaber tur riat thiama hara amara chu ka seita ang khan kho chung mi min chian theina tur chuan village council te ne na tho ho na mo me te ne na tho ho na tha kan nei masak phot kha nga ya chumi tur chuan in entinan cholui te po kil hoila thingpui te po in hoila khalai khan thu tha committee tlangila khata tang khan ruam man na chu pian chu mai thei karinga mo entinan kho chung mi chu khulamakal tu re rang chu vc in lekha lo siam sakru ti amo lekha theman ron ken chuan zote khwal le tu an ne tia in check boy view ngai lo an tlang mai theina turte id amo engamo in siam amo khatianga ti te kha atha om mangai o kan tia tuna hey village council ang chuan id government approve kan nei ta kan aka kan ora tikhan kan jumu a kan tlang maya amara chu kai ni po khatiang kan ken lo kha chuan vc member kan ni ti po khan thre chuang lowa min lo ti dinga vc kan nia vai tong takin panchayat kan nia te kan tia tiang khan ani chu ni chun tia min tlang tir ve mai khatiang ang khan khuale tuini na chin chi na deuh hi chu kan nei a tha om mang o kha sei dun taila ti te churil ruwa oma kha ai tha po kha minan hre mai theya ka ngai da na ni mai mo kha om je ta ka chon nang mani khotlang hroi tu le Assam Rifle lam hi ai thazo ka indoor na engte kan tiang indoor na thazok in kung ka na thazok mo in unaw na thazok hi in nei ngai nin alang ani chu ni khan phone mang khan in beta khami nu khan mi puite ponon tle thlaning kan lo hria khami chungchanga khan engting en ron tle thlaka ingen ron tia tu tinge local khom ti vel khami han soi saklok thengem kha ka soi tong kham kan vc secretary ka phone nu kham min chel tu pa kha min la chel rengani thom ka chiat dana Assam Rifle ho tu lamte an ron thlenga chon he ka pu hi entin nge ka thei to mi lo ta ka chon mo pe tham asangin an la sang ve ve cheu ti na ne mo athanga khan ke khachu min bo khop ti ra ti khan min develop to chang zona chu min zo tho ta
chuan kan VC secretary te thom kan hriat kham min englo tu pa chu akal son entinge ka the to lo chuan a hnu te ya kan buai lai hol vela ron thleng chho ta chon chu pa chu mo chuan pu suai te khoi tu mi pathu man ti mi pahnih po chu a to thleng khan an lo zu ya chun chu an kha kan be boy lok chenga I khami kha engtinge an ma ni kha an pu te lampang khan an thil te wang khan anin hruai chho nge nia an lo bibo nge engtinge I siat dan mutora kha chuan an chuan ka hrelowa an bibowa mi pahnih chau kha mi pathum kha min khoi tu a chuan an oma mo chuan kan VC lam te khan ron thlenga an an ti nak naka wema suai tu ron thleng zui le ta poka chuan khami VC ron thlen chho tan tir vel an om dan kha hei pu suai te an soi chiang do te se a thang ko om dei wangin mo nia tu na so yang khan kan VC secretary te va phone na tiang khan helaya to sual kan to ka tiang kha tiang atia ti khan mi tam takpo pun lovin kan uai suai tu ten an sil sia ti khan kan suai tu lok zual an ron kal pheya mi dang kha chu eng tin tin mo khoya tangena mon lo sa dar ve zela tangwal dang kha chu ti khan an nuwa kan wal u te ho te nen te an ron kal pheya tiang ang chuanin an ni an ron thleng ma sa an ron thlen khan min khoi vel te le min khir te kha tiang anga min ti kha chu min tha ve mai ni chuan ama sabera hen kan village council vice president ron kala kei kha ka tha muang ka thoveng hok tak tak ani ani don le tok amma in kan kir le lokonga motor kalvel te kha kalau pharak tiang khan chan tu ngai khan kalau pharak ti khan tal chu atumin motor kalvel ron om khan au chu ta katuma ma se ka ta khan hupa au chuak lei thei loin ko matin motor kalte two wheeler ron kalte khatianga om khan min din li a ding pang ngai ang kong sira lo ding ve ang mai khan an lang thin chu an ma ni kha ange lo in phen nan ti mayang tiang khan an lo oma kan VC lam an ron thlen khan enga tinge kan VC member ani kha kan khole tu an ni kha enga tinge kha tiang khan kutin thaka eng ti an ron te ti khan min thla chun jom ve ta chu atun chumak dana kan an soile thei chin ni ta se ani chonin ti khwan engtinge an duty na hun te khu a om don tak chu khami jana khan kan buai noi te an re a helama tangin tong thiam vai tong thiam ten ron pheya tiang khanin eng mon han soya kan du dan helam village council te uaima suai tu te le khotlang ina kan du dan te khan han soya so kem so Assam Rifles sons chu san se ti kha an thu ani nak tu jing dar riat ma in chu sanang cheu an tia amaro chu sipai lam khan breakfast te kan du wenga jing kara daria ta ta chun kan in sasang man lo mai thei dar ku min ngak theng ula an tia ni an ti zela amaro chu kan ria danin mi pui thin rim so sang le an hlawa wang khan nge niang jing dar li vela an lo chuak veke ti ta chu kan an se chun jam le amo atu ka khan sotlai mun so Mizoram police in an op zui eti kan lo sia tuna hen an la op zui Mizoram police te an ron kala ajan la khan report te pon dong vek in karinga police lamin chuan Mizoram police kha engemaw zat an ron pheya chuan khozola IR police te po an ron chawa basin an in tripa chuan solai mun so an in le an bungrua te po
omala omnge ka khelo khang veng tur khan sarkari na ronda nin kan thiamo amara chu tuna kan thriat dana chuan tuna son sipai bung rual eng ilo an thom no hi a omle treu to vointa chon police pon omle to lowa a sipai mu tur pon omle to lo ti te kan thria a chu nimin loka dc hoin anan thu khoma chulai chuan salai mun so Assam Rifles hian lu to lo hrim se ti kha kan du dan le kan thu thlung nin ka hria a chumi ni lai mek chuan tun le chop le chila an ron om le ngala ni chuan khotlang mi pui ai o kan vc le uaime tekal dc hawa an han in kom ho na kha enga ma min ngai sak lo nin ka hria ole hei kan hriat angin kan pu te pahnih in ti khan an thil ton te that takin le zem nei mielen mi han soi saka kan lom em a chuti rual chuan an thil ton hi kan tor pui tak zeta ni po dam that le vat theinan du sakna kan hlana chuti rual chuan ni hei kan ram kan hnam min ven him sak tu tura kan ngai ten ti hian mi pui chunga chet anan la tamai hi keni pon hriat thiam har kan ti a mi pui zote mi pui pon hriat thiam har an ti a chumi chung changa ero chuan sarkar lamin ma an la tura ngai la ti chuanin kapu ni hei kan in kom na te kan du tok do nanga nangma ni lama train enge soidu te in nem lom tu soidu na te in nei mai thea khami hinan soi sakla ti chuanin kan in kom na kan du tok do ne ole nia janina hian sei tur atama amara chu kan sei tur tam tak kha sei vek lo mai la tun tuma kan boruak ton hi khotlang mi pui min barak khai khop maya tuna kan an ngai thak tak ang khan khotlang mi pui te min tiral muang a min thamuan tura kan ngai lain poi sei lo chunga kutan thaka tiang hian thisen hial an chua hei hi chu kan ram veng him tura kan be sei police an niamo sipai an niamo khatiang ang kan ram veng him tura kan thamuan pui em te hian mi pui te chunga hian kut thak to lo sela mi pui ta kan be sei ang tak hian om se ti kha kan sei ma sa du a chu mi ruala kan sei le du chu atop nan khatiang ang khan har sat na kan to ka chiat kan tok ti mai la mang ang takin kan oma chulai kara chuan eng moti ti in kan khotlang hruai tu te kan va be pop theya kei phei chon ka be pop thei lowa ka phone te po kan ram kal mi ngai to in kan nu pui ten min ron phone a ka phone te po pick up an phal lo min chu saka min kol sak heng he a tiang khan ka thian pa hian alowa be pop thei lawa kan vc secretary tiang khan a hria ron kalin khotlang tlangwal rual kan pathoi rual te engmo zat an ron tle pheya kan thabar kan hlau thon na tele kan thawang hau turin an ron kal pheya tin kan sipai te po a then te chuan kut te po an tuar ang kan thawang an hau na lama kalaya khan kan khotlang mi pui ten tu na hian akal ve lo te po hian min khongaya min laina takan in lama ina leng lo khop te pon min len puya khotlang mi pui te na min mangai na le kan chungan that na zo jai te a thanin sum le pai bong nu te chini an ron khai tiang khan in leng hi kan la nei ol lova khotlang mi pui kan khotlang hruai tu te le kan khotlang mi pui te chunga hian kan lom tak zeta eng kan lom na te hi tia kan lom ti mai lo chu sei tur kan nei lo sei thiam dan po kan nei lova kan khotlang mi pui te min back up na kan ma an din na hian kan lom tak zeta ni ti kha kan han sei thei ni sela kalome alo mo me ti khan kan in kom na te kan du to kanga
hi ani po andam that zel theinan du sakna kan hlan ni se kan channel n2 tele he YouTube channel lo thlir to te zong zong chunga lom tho kan sia in zawa in mutui mang tha ve ko le